Ramhlun North Pastor Bial Kristian Thalai Pawl member te, kan Lalpa Lal Isua Krista hmingin chibai ka buk a che u. Kei hi Salim Zothanpuia ka ni a. Covid 19 avang khan min sawmna te kan rawn ti hlawhtling thei ta lova, hei bial hruaitute I zarah ti hian video kal tlang youtube kal tlangin kan han sawi dawn chu a ni a, kan thupui kha hnam dang neih chungchang a ni a, kei hian ka lo auh chhuah pui tawh a, a that lohna lai te, a tha lai tam tak te chu awm ang, mahse a tha lo, a that loh zia te ka rawn sawi dawn a, chu chu rilru zau tak leh rilru inhawng takin min lo ngaihthlak sak dawn nia. I kan inngahna tur chu Korin khua mite hnena tirhkoh Paula lehkha thawn bungruk chang sawmpahnihna, Thil engkim tih ka tan a thiang a, nimahsela thil engkim tih a tha kher lo. Thil engkim tih ka tan a thiang a, nimahsela thil engkim tih a tha kher lo. A thu thianghlim ka rawn chhiar Lalpan kan zavai tan mal min sawmsak rawh se. Hnam dang neih chungchang issue hi Bible ah pawh kan hmu nasa a. A history ah chuan lut duah lo ila Pathian hian a rem tih lohna lai hi a tam a ni. Tunlai khawvel changkang zelah Enge sualna le, enge dik lohna le, kan rilru a zim lutuk a nih hi tih te inhnialna hrang hrang a rawn awm thin a. Chuvang chuan ka lo sawi fo thin ka tehkhinna thu mawl te current man tawh hi lo dam chhuak leh te hi han zawt ila current man nat zia hi an sawi chiang thei ber tih ang deuh a ni a. Kei hi hnam kar apiang ka ni a, I hrehawm ka tawrhna te i ka rawn sawi duh a, a hmasa berin ngati nge hnam dang neih a that lohna chhan kan tih chuan i ring lo mi i neih leh phei phei chuan chhandamna kha i paih bo a ni, i rinna i Kristianna i kalsan a ni, mi tam tak ka hria hmeichhe tam tak i tuna ka neih pa hi Kristianah Ka pe thei ang, i a inlet thei ang tih ringawt a ni. Hun a lo vei a, an pasalte sakhua an awm ngei ngei. Lal Isua phatsanna a ni hmasa berah chuan. Kan pian thar loh avang hian hemi chhandamna hi kan ngai pawimawh lova, kan ngai hova, khawvel changkanna nen kan tehkhin tlat a. A hlut zia te hi, he chhandamna hlut zia hi ringlo mi keimah ang te, Lal Isua kan rawn hmu a, kan rawn piang thar a, a hlut zia hi in lo zawt dawn nia. Chuvang chuan a Kristian tawh sa te hian a sap hmeichhia te pawh an ni tho, a mipa te pawh i rinna kalsanna a ni tia mihring atanga en chuan a sualna em em pawh awm lo, an pasal te pawn an lo duat thei fu. Sap pasal an nei emaw, vai pasal an nei emaw, mi hang, mi dum pasal an eng pawh, eng hnam pawh. Mahse that lohna lai a tam a ni. Kan thupui ang deuhin thil engkim tih ka tan a thiang a, a thiang alawm. Hemi human rights te hi kan lawm em em a, ka right alawm, ka duh duh ka nei thei, tumah an rawn inrawlh thei lo. A dik reng chu chu, i tan tih a thiang, eng dan mahin an rawn khap thei lo. Mahse a tha kher lo tih lai hi Hei kan chhinchhiah atan ka duh a ni. Ngati tih chuan pakhatnaah chuan in han nei anga a tuar tur chu in inneih niah te chuan i Mizo pui te pawh an rawn kal em em ang, an rawn inkhawm em em ang. I ruai te pawhin hreh anga nuam khawp ang mahse i fa rawn piang a kha a rawn i a no sen lai chuan eng vak mah intuar lovang. A rawn sei lian ang a, school a kalna, college a kalna, university a kalna miten vai fa emaw hnam dang fa i ni an ti chat chat mai dawn ni. Chu chu tah chuan he kan thupui hi i lo hre reng dawn nia, chu chu eng nge thil engkim tih ka tan han a lo thiang a, hnam dang pasal neih pawh nupui neih pawh thiang a, Mahse a lo tha kher lo tih hi chumi ni chuan i hre dawn ni. I fapa in, i fanu in, ka nu, vai nu min lo ti, vai fa min lo ti, vai i nih kha. Emaw, Negro i nih kha, hei tunlaiah phei chuan min ngaidam ula Negro te kan ti tawp tawp a, ni chu ni ni se black tih te chu sawi muah in a nia. Keini te pawh kan nihna ang lal in min sawi tho va, chuan nihna angin sawi dim vak lovang. Chuvah chuan Aizawl a rawn haw te pawh an awm a ni. Mihring mihrinna ah hian ka lo khawngaih ve thin. Ka hmusit miah lo. I kan hmelhriat te pawh an awm ve nual mai. An khawngaih thlak hi ka tia. An rawn sei lian anga engtin. Nang nu school a luhna ah Nekro nu te an lo ti anga. Thil mak ve deuh chu ni e hei hi hei sap nei te hi. Hei hi kan hriat chian a tul tawh. I sap kan hi kan ngaisang em em a, chuvang chuan a leh sap pasal nei ta ila Mizoramah awm ta se engtin ti ila an ngaisang deuh bik a, mahse core issue ah eng anga sap fa pawh lo ni se, vai fa pawh lo ni se, pure Mizo chuan Medical seat, Engineering seat, Tribal seat tiang zawng zawngah khan an Do dal dawn hrim hrim. Chumi hunah chuan i rilru a na ang. Tah chuan kan thupui Pathian thu lo dik zia hi Tirhkoh Paul a kal tlang a, thil engkim tih ka tan a thiang a, nimahsela thil engkim tih a tha kher lo tih hi i hre chhuak nawn nawn. Keimah ang chiah rawn piang i hnam kara rawn piang te hian min rawn attack nasa a, Salem veng KTP a ka sawi chhuah kha ni YouTube ah te an lo dah si a. Amah chauhin a tawrh vangin i a rawn sawi chhuak mai mai a nih kha tih te min rawn i do letna a ni. A ni lo. Thudik chu hei hi Tlaktlum a tum vang tih ten min rawn attack a, a ni lo. Hetia ka rawn au chhuahna chhan chu i lo fimkhur nan khawi MZP, YMA emaw a Mizo te rawn tih lawm ka tum lo. He ram leh hnam tan hian enge damna thu ka rawn ken ve theih ka tih chuan hei ka rawn sawi chhuak a ni. A sawitu nih pawh a inthlahrunawm khawp mai. En hranna chu chu i fa ten an tawk dawn. In nupa chu in hlim viau ang. I pasal sakhua i awm a maw? Kristian ah a hmingin in awm maw? In inkhawm ve naw naw maw? Mahse chik takin in i pasal kha baptisma pawh chang se. Pathian thu a hriat si loh chuan, thlarauva a pian thar si loh chuan khawi Kristian chhungkua mah in din dawn lo. A tawp a rah chu a hming chuan i fate chu Sunday sikul an kal ang. Chhung inkhawm nei mang si lo, a hming a nei ve thek thuak si chuan kawng sual bak zawhna tur A awm lo hrim hrim. Piang thar lo bawkin in fate pawh an thi dawn tihna a nih chu. Chuvang chuan Kristianna hi, Christianity hi a lem a ni lova, phuahchawp a ni lova, a tak tak a ni. A thu te hi kan lo peh hel nasa lutuk a, Western Christianity atanga Mizo Christianity ah pawh kan thuhriltu tam tak te pawh aniang mi rilru tihnat kan hlauhna lutuk ah Kan lo peh hel nasa lutuk a. Mahse thu dik a ni. Hetia kan rawn sawi avang hian hnam dang huat lam a ni lo va, va vawhlum vek ang u tih lam a ni lo. Nei lo la, i tan a him ber. Chu chu ni, ka sawi zel duh chuan a that loh zia chu i hre zel ang. Ka farnu hi MBBS Kualikum te a tam zawk chu in la piang lo vang. Pawl riat ka zir ve tawh a, chung chuan pawl kua maw ni? Pawl kua ni tain ka hria. Tah chuan MBBS seat a a inziak lut ve a, test ve a, i second category ah a awm a, i buaina tam tak a tawk a ni. A pure Mizo ai khan a lo ti tha deuh bawk nen. Khan engtin maw ni khan seat a hmu ni ka la naupang a, ka hriat ve chhun chu mahse a thiante ngei pawn a kawm ngeih ngeih te pawn kawng zawhna ah khan tel ve a ni a rilru na em em. Chumi huna rilru na chu ka nu kha rilru na, ka pa kha rilru na. Chungte chu i tawrh ve loh nan a ni ka rawn sawi a Pathian thu atangin. Chu hnam chim ralna tih lam pawh ka rawn sawi lo. Chu chu a ken tel a ni hrim hrim. Mahse pakhatna chuan chu chu i fa rawn piang tur kha khawngaihthlak dawn lutuk. Khawi psychiatrist hnenah pawh hruai la. Lal Isua neih si loh chuan thlarauva pian thar si loh chuan a rilru a dam dawn chuang lo. Chuta i titipui ber tur chu Mizo an sual. Chu chu ni. Tah chuan nang pawh depression ka nei ka nei tih kha depression tak tak i nei mai ang. Chung hunah chuan nang pawh piang thar bawk lo. Pathian chu hria, mahse a kal dan hre tak tak si lo chu tawngtai mah la i rilru dam dawn lo. Chuan a tawp a tawpah chuan Pathian a awm lo emaw tih mai a ni. A ken tel a tam. Chungte chu ni a. I a tha kher lo a tihna chhan chu. Samsona pawn i Philistia nula a neih dawn khan a nu leh a pa han hrilh a, a pa pawn kan hnampui an awm lo va mi a ti ni. A tlak chhiatna chhan chu hnam dang nupui a neih vang kha a ni. Tin, Mizo i culture a sei lian in leh lo i Mizo tawng thiam ei leh in zawng zawng, culture zawng zawng kalsan vekin hetah pasalte Culture mak sak deuh kha i dawm thei dawn mi. Inneih ni te chu nuam alawm. Mahse in innei rei anga engtin tih kha a ni. Kan hlim chuan a tawk. Chu i tan chuan i neih kha a thiang. I nei thiang mahse a tha kher lo tih a ni. Mizo mipa neih tlak an awm lo a ti. Tin hei Mizo mipa pawh ka fuih duh che u. Ruihhlo kan ti nasa lutuk. Tin, i counselling na velah pawh ka lo hmuh thin chu an sawi thin chu hei hi Kohhrana inhmang deuh deuh pawh hi an piang thar chuang si lova chawhpawlh nun an nei tho tih te chu kan tan a ngai ni mipa te hi. Kan ruih khum a, kan thihsan nasa a, home center ah thusawi turin min sawm ve Pathian khawngaihna avangin zasarih zariat rual hmaah Thu kan sawi mai chu. Ka thusawi te hian kei chu ka emotional lo va, ka mittui te hi tla mai mai lo. Mahse a haw hming chu sawi lo a, kha mitrum khan an tam lutuk. Zakua leh 50 pahnih an lo awm. Hmeichhia kha 60 70 vel a nia, peih tai la chu mipa zakaw dawn number four leh zu vanga home a awm. Chu mite hma Lal Isua nen a sim thei ni tiin kan au mai chu. Ka mittui hi tla zawih ve a ni. Chuvah chuan Mizo mipa te pawh kan harh a ngai, kan pian thar a ngai. A nih loh chuan Mizo hmeichhia zawk te pawh an fing ve kur tawh si, lehkha an thiam tawh si tunah phei chuan human rights leh eng eng rights nge an hre ve tawh a, hmeichhia danin eng eng anmahni humhalh nan eng eng dan a rawn siam nasa si. Chungte chu kan hriat a hun a. Chu chu ni a, tin, han let leh ta ila, Mizo mipa neih tlak hi an tam lutuk. Hetiang zawng zawng ka rawn sawi hian kei pawh hian ka tuar dawn tih ka hria. Heta piang leh sei lian ka nia. Hnam dang nei suh u tiin ka au a, i Mizo hmeichhia lo chu kei pawn ka hmu tha thei si lo. Vai hmeichhia ka duh bawk si lo. Ka neih hunah te chuan chir min theh nasa dawn tih ka hria, ka nei lo law law hi ka thlang ta zawk a ni. Hrehawm thawn khawp mai. Oi. Khawia Pathianin min khawngaih a van atanga rawn vawm thla te nih loh chuan kan neih hmel lo a ni. Thusawi pawh nunpui lo tiin min chir min theh dawn si a. A risky ve ni ka tan pawn tuna topic hi. Mahse eng pawh chu ni se i tana tha ber chu hei hi ni. I sakhuana, i rinna Lal Isua Krista i kalsan tur kha a pawi dawn lutuk. Chu chuan nakin zela i rilru a tihah dawn. A ti hrehawm dawn che. A Mizo ve tho alawm tiin en in tum anga, mahse khawtlangin an rawn hmu Mizo dawn lo. Core issue ka tih chu ram leh hnam thil a nih leh vai curfew ah khawi khulai mahni lawkah ramri a buai a, nakinah hian kan la thi dawn chauh khutlai khutlam pang ho khuan Mizo pakhat an lo sa thlum anga, vai curfew an ti anga, Chumi hunah chuan i fapa i fanu an chhuah a chhuak thei lo vang a, tuna lockdown chu nep te a ni. A eng hnam pawh kan chhuak thei lo hrim hrim Mizoram chhungah. Duh angin kan zalen thei lo. Mahse chumi ni chuan ka nu nga ti nge vai ka ni hleinem pawh ti se emaw Kohhrana a hmanpui te a thiante pawn chhuak re re suh aw engemaw i tawk palh ange an ti anga chu identity crisis a nei dawn. Hrehawm i ti ngawt ang chung hunah chuan an ramah pawh pem pem mah ula, i pasal kha thi ta se ni khat a ni khat chu i fate nen in rawn haw ngai dawn tho tho. Nia Mizo te hi an tha em a, i lo hmusit em em lovin engtin maw niin lo en liam thei a chutiang te a lawmawm letling zawk a. Mahse hei har a hun a ni. I fa vai curfew ah te an chhuak thei lo tur chu chumi hunah chuan tirhkoh pawl an i hnena lo sawi thil engkim tih a thiang a mahse thil engkim tih a tha kher lo tih hi i hre dawn a ni. Chuvang chuan engtin nge pasal ka hmuh ang i tih chuan tawngtai na a ni thin ngai. Khawlaiah pasal kan zawng a, Kohhran chhungah pawh zawng mah la, hei hi ti hian Lalpa min hrethiamtu, kan chhungkua min hrethiamtu. Nangmah ṭih mi pasal min pe rawh, tiin han ṭawngṭai teh. Chutah chuan lawm thudik chu Mizo mipa chu i nei ngei ngei ang, Mizo mipa Kristian ṭha Pathian nangmah ṭih mi tiin han dil teh. An tam lutuk Pathianin a pe em em ang che. Ka senior tawh alawm tih ringawt kum 35 pawh ka la hmu zo lo, kum 40 tih vel chhuan lam mai mai. Ṭawngṭai ta che, i ṭawngṭai ngai lo va lawm. Keini te pawn kan dil ve kawppui tur chu. Mahse sawi tawh angin hei tawrhna hi tam dawn sin. Tiang te chu ni a, ka let leh ila chu vai curfew te, hna chungchangah te, medical seat, engineering seat chungchangah te, a pure lo na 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 kha chu i son of the soil an lo nihna, leilung fa an lo nihna ah khan an right a ni tlat a. I fa ah kha chuan a thisen kha pawlh dal a ni tawh tlat a. Chuvang chuan sawi ka sawi leh duh a ni. Chu hmunah chuan Pathian chungah a pawi vui ang, nangma tihsual ngei ah. Chu chu lawm Samsona pawn ka duh em asin mawle a ti a nei lui a, a tla chhe reng alawm, a rapthlak tak a ni. A thih dawn thleng te chuan Pathian thlarau chuan a awmpui lutuk tih chu kan hria mahse chu chu lawm ka duh em asin mawle tih vang hi lawm kan rilru a nat thin. Nupui pasal chungchangah ruih hlauh a thil tam tak a awm. Chuvang chuan i tana tha ber chu hei hi. A bikin mipa chu kan lo chung nung a, frank takin sawi ang. Hnam dang nupui hi nei mah ila, Mizo mipa hian nei mah ila, mipa atanga chhiar an fate pawh ni tlat a, hnar kha zum pet put mah se, meng pawl rah mah se, a mithmul pawh han buk deuh mah se, Mizo fa kha ni tlat. A fair lo pawh ti lo la, a lo ti mah la, a ni tlat chu chu Pathianin mipa te hi min siam chung nung. Chu a tawp a tawpah hian ih tiang hi ni tlat zel. Zu ka inlai pawn keimah ang hi ka hmu fo zu hmunah vaifa kan han inkawm a hrehawm tiraw tih kan sawi nek nek thin. A lo en ve palh takin a hming te chu sawi lo ila a inhre em em ang. Chuvah chuan ruihhlo a luhna chance te a tam i fa kha. Nakinah i pasal i then then i tum anga then theih tawh awm si lova. Then mah la pasal dang neih tum leh la i laklawh chho vek dawn a, chuvang chuan i la nei lo ta sa sa chu ka hnampui ngei kan nei teng tih hi a Kristian a ni. Pathian remruat hi kan ti vek zel a, keimahni duhthu hian kan kal a Pathian remruat kan ti zel a, hei hi a dik lo. Chuvang chuan nang engtin nge i neih theih dan tih chuan hei lo hre chiang rawh. A dai tu ngei hrehawm tin hei tunah te pawh min han Pathian vangin min han chawi sang a, ngati nge a ni Mizo thusawitu tur an awm lo va mi tih te, ngati nge a ni mai mai in sawm tih te pawh ka dawng lawlh lawlh asin, dodalna hrehawm deuh asin. A Mizo ai pawn kan ka tawng pai re re hleinem. Mahse Pathian hi a tha em a, min kal tlang tir zel a. Chung hunah te pawh chuan i hengte hi ka nu te chu hrilh a rilru na ngawt ang. Kei te chu Lal Isua vangin ka inti huaisen a, ka inti chhel lui a pawi ka ti lo. Chung tawngkam mai mai tawh chu. Mahse chu tunah hian Engti kawng zawng pawh a, i Mizo mipa ten, mzp ten, yma ten hnam dang neih loh tih an rawn aupui a, i Mizo mi, i hnampui te chu rilru te ah in chhuah zel a. An approach te pawh engemaw zawng tak chuan fel lo te pawh awm mai thei. Hnam hmangaihna atanga chhuak chu tawngkam te pawh rum em em ang. Mahse kei hi tihian Pathianin min rawn dah tlat a, hei ka rawn sawi ve duh a ni. Nakinah i buai loh nan. Nakinah i hnungah han thinrim la, i fate kha an hnathawhna office ah emaw school ah han thinrim ve se, vai fa emaw, negro fa emaw, nang Mizo pawh i ni lo tih kha a ni chat chat zel dawn a ni. Core issue ka tih kha a rawn thlen hunah mahni a ramri a buai vai chhuah theih loh an rawn ti a nuam lo rilru tlat. Chung hunah te chuan i fa chu nangmah pawh thlamuang i nuam dawn lo. Hnam leh hnam hi kan la intibuai dawn chauh. Buaina hrang hrang hi a la chhuak dawn chauh. Chuvang chuan i him theih nan tun hun hi hreh hle mah ila min rawn sawm pawn ka sawi sawi pawh ngai a mun leh midang in sawi se te pawh ka ti mahse keimah ngei ka rawn din a ngai a ni. Ka rawn sawi a ni. Kei chu Lal Isua vangin ka nihna ka pawm ngam tawh a. Kum 35, kum 34 ah Lal Isua ah ka piang thar a. Kum 35 ka niin ni e, vai fa ka ni a, vai ka ni tih hi ka pawm ngam chauh a ni, ka dam tawh a ni kei chu. Mi pawn eng ang pawn min sawi chhia se, min han ti eng lo mah se, mahse ka dam tawh a kei chu. Kum engzat nge ka dam chuang ang? Ka kan dam rei chuang nang te hi ka ti. Mahse Lal Isua ka nei tawh a tiin ka dam. Mahse nang erawh chu i fate an van nei ve kher ang em tih kha a ni. Chuvang chuan hetia ka rawn au chhuah tawh hnu pawn hnam kar apiang te hian min rawn be nasa a ni. Pakhat phei chu Mizo pasal a nei a, an inthen tawh a. A pasala nu chuan nang vai nu tih ten a pasal awm lo lai chuan a ti ti mai ni. Nang ni vai chhia tih ten a rilru hah chu chu khatiang te khan i faina tawn tur chu mi zawng zawng an sual vek hleinem a dik. Mahse khami risk kha lak loh tur mi zawng zawng an sual hleinem tih kha tih lo mai kha nga ti chu a thu in a tha kher lo tih hi. Chuvang chuan kan har hun tak zet intih changkanna a ni lo. Ram leh hnam damna chu nangmah a innghat a ni. Lal Isua Krista in i pian thar phawt, piang thar la i thlarau mit rawn meng se, i hnam hlut zia i hre em em ang. Hei hi hnam thuthlung dik tak a ni. Chu chu thu dik a ni. Chuvang chuan harsatna tam tak i tawh loh nan, hrehawm i tawrh loh nan, i i hnampui ten an hmuhsit loh nan chen heng hi i lo hriat ka duh a ni. I fa in nakinah ka nu vai a mi ka ni tiin hnam dang fa emi ka nih a tih hun a rawn haw hunah chuan i rilru a natpui dawn lutuk. Chu chuan thil i nunah harsatna tam tak a thlen ang. Chuvang chuan khua tlai hma hian i hnampui ngei Mizo mipa ka sawi tawh angin tawngtaina-ah I i khawvel mit chuan i hmu lovang neih tlak pasal tlak chu. Mahse ka sawi chu hre reng rawh a nangmah ṭih mi Lalpa Mizo ngei ni se kei min khawngaih theitu ka chhungkua min khawngaih theitu min hrethiam a min hmangaih theitu tiin lo ṭawngṭai ngat ngat rawh pasal ṭha ber ber i hmu ang. Heng thu te hi ni e, dodalna pawh tam ang, comment section ah pawh rawn tawng mak sak tak tak pawh in tam ang. Mahse chung te chu ka chan tur a ni a, a pawi ka ti lem dawn lo va ni. I thu tak hi sawi a hun tawh a ni. Chuvang chuan i vawiina ka in zanina kan zir chhuah tur chu thil engkim tih ka tan a thiang a, nimahsela thil engkim tih a tha kher lo tih hi i zir chhuak ang u. Ram leh hnam damna chu nangma kutah A awm e. Ka thusawi Lalpan kan zavai tan mal min sawmsak rawh se.